kan chung ko zinga mi po ini to heklo engma helai hmuna hian chanle nei I nei to lo ti in apa tha chu han hawa chumi zo chuan a silai chu a kap puak chhuah ya chu ta tang chuan thawm chu a re zui le tari Rohlupuii bungana ziaktu nun moya fan ai kap thianga pa thi atang chuan thla hial alo liam vele reng to a thi sar hu lai thom le thlaron in lar zau ba khachu a re len tawang wang ria tin kap thiangan ku puya ka zana tang khan an khodai mong ku nga tang ni om taka thom maksak tak ron chuak thin po kha tuna chuan eng thom ma ron nei le ri to lovin kho chunga nau pangan bo le thin te thina mak taka thleng fo te le huai na chen chitlat thin ni an hriatlat na te chu a re duak ria kho chung chu a thlamuang in nau pang zan pon to po an rile nak ngam to boka Rohlupuii poin kong sangarin helna akai thin na po rina kai chho vele to a tu mainan endana lau zong le ho zong in an en tamang hlom lova khuwa chu anuam ri em mai ani chu tianga kho chung bo ruwa kan nom em lai chuan zan khat chu kap thianga zan mu chuan amu manga apa hi alo muwa apa chuan kap thianga hne na chuan inu thul monga falung kha ala nungem lo en la alo nung to lo ani chuan kol chhun zom lovin inu thlan kianga thuk takini phum don nia alo tia kap thianga chuan enge chan min hril theim ti na han zota apa chuan azo na chu chang lovin I phum dona in serial in fun dun tlatang che a han ti le a ral zui le ta riai mai chuta kap thianga chu amu manga tang chuan ron har chuak lolin zolbu ka riak tlangwal dang te hna ri ku kara chuan amu mang chu angai tu rawa chutianga zandanga po mungai lova chu zana berkher a han mule falung an nei lo po a hriat lo kara a omna thlenga aron hril le zel mai te chuan a makti a zuala zan re tak nuaya chuan amu mengkar mai chutia amut chuakina zem le mai lo awanga amut menkar renglai chuan kon zau veng lama chuan suka lei handen dot ang thom chu a hreta thut maya a han ngai thachianga thom dang hriat tur om lo bok nen a thom hriat ngai chu a ma ai ma ring zok hian ari le duta uyan bau chu mai bok kap thianga chuan a thom hriat chu eng thom nge ni berang ti angai tu rau lai chuan enge ni ti fia tumril ruran hian amut na tang chuan a tho thema chuti lai chuan thom chuan a om huna son deuh tlat hian a hria a ma ain ari chu a zoin ari hla hret ni in a heboka a thian te mutui lai ti har hlau takin a thom hriat chu enge ni te reng hriat ngei tum chuan zolbuk chu a chhuah san tham mai zolbuk kota chuan a handing wanga uibau chu kara suka lei handen dot angri chuan ko chhuah lampanin thoma chhuah zel ani ti chu a hre theya chuta akal hlat ma nge ya enge ni ti fin fia tum chuan thla eng chuai rui nuaya chuan mei cher pu sa le silai pu in thom omna lam chu apan ta sok mai rin ai da in thom chu a hlat chaka wang le ari chu a zoi tel awangin ram nuaya thui tak in manga yang ti hlavin a thei ang to ka chakina zuya kot chhuah thlen chuan a thom hriat chu a re ta dai mai khoilam nge apanang ti ngai na reng hrelo le eng tia han chui zui chi nge ni ang ti ngai na po hrelo hian kot chhuah chuan a hoi hai ta der maya chutia achin po hrelowa eng tia han chui zui zel tur nge ti po hrelo enge ni ero hriat nge du si bangbo taka lungdo pakhat chunga beng chikar sia adin ngoi vung lai chuan adin na atanga hla lo te a ma thakhat vel liam ta enge ni po an hriat lo
thawm mak le dang lam tak rap em si in thawm ron chhuah thin na hmun bung kung tar to lam lian pui mai atang hian hmeichhe nui or thawm chu a hret a phut maya chu thawm han hriat ve le chuan kap thianga chuan ka ku pui ka kha he thawm ron siamtu hi emo kan lo tia kan lo ti sual der ani hi atak ngei chu aron in lar le tran don ani ngei mai hi a han ti sapa chuta a enga po chu ni la a tua po chu ni ro sek sek khotlang ti ral muang lo le nau pang hlau thlabara siam tu hi ka that theilo che ani po in ka hnot bo hrim talang che tina han in ti pau khawa a chung rila om nuam chi lo po chu in ne in bung pui lampan chuan a thok chuak zui ve ta ngal bung pui lampan a thawm dim le fim khur taka akal tham lai te chuan chim lamzar pui le ra chuan ngampa em hian meiche ori hi anui ar renga meichia hlim taka an han nui ar mai hi chuan mi pa te beng hi a fa in meiche hlim na chuan omati nuama rimoi ngai thak nin omlo achang thin ma se chumi zan ang zan re meichia hlim taka bung pui zar le ra anui ar ri eroin tu mi pa hlim na le lom na rimoi ngai nom le beng ti tlai em tu a thlen sak kherinarin omlo bung nuai a thleng pheya chuta tang chuan kap thianga chuan meiche nui rik ar na chim lam zar pui chu a han thlek chhowang wanga ma se thla chu du thu sama en lo wang le bung na chu a buk phui that em awangin engma a han mu theilo chutia engma mu thei chuang si lo chunga bung zar han thlek chhowang wang lai chuan meiche nui ri chu nui ri pa ngai satli ani to lovin ring em mai hian a khekin a khek zui le ta tuara a khek chu a rea a u ngau zui le chiama chutia han u ngau lai chuan chu o a chuan kap thianga chuan anupui rohlupuii o anna riau nei hian a hret ta tlat mai a han ngai thlak chian po le anupui ori ang hian a hretel tel zel mai si chuta chuan le angai chu a thalovin apa ina damlaya inupui hian je hrandewa nei mai theania irin le i mu angot hi ani lo top mayang ti te po a hlau om hlelove ati te kha hre chuak uaya apa khan engemaw hi hriat ru ka ne ni nge ya ring thar ta thut mai chu chuan aril ru ati buain angai tu na chu article thui em maya anupui chu alo chi ngai lo le apa thu soelo ngai thaliam vel mai thin te kha angai tu le ta achunga thom maksak tak nei mek chu anupui nge yelo ni hlau mai chuan a hriat lovin an khomel ma nupuya alo nei rengani ti na ani don ti te chu a han ngai tua aril ru chu akal thui em mai chutia enge ni po a hriat lo a mai ro chu anupui mitthla angai tua chhuah tir tlat tu ni loi si in a chung loka thom maksak tak a chhuah laya engemaw suang tu na aril ruwa a kom mek na atang chuan har chuak thutin a chunga mi chu anupui alo ni palani chuan a hmangai em to box si nen khotlang mi puite kut tuarin a thima yang ti chu a hlau thon puita thut maya chu wang chuan a thom hria an khotlang wal rualin ral thuam nena an ron be mang ye ya anun na chan him sak man ram dan chu angai tu ta a chu wang chuan a chunga thom chhuah mek tu in si hal u anga rap thak zeta thoma chhuah mek lai chuan rovi lo ni hlau chuan eng ang mi po ni la chan che hi ka phal ngai don si lova tia phun sep chung hian bung ku nga chuan a lon chho ve ta ngala thing thiam takania wangin chimlam zar on duai mai chu vuan lovina zo phei zaya azat ve thlen phei lai chuan a lera thom hno po in bel lova meiche samthur bembum kholam hoyaram sa ang maya akut le ke chu ram sadina dinna na manga a ru alai chu awa mu theita chu nu la chuan engdang ma ngai tu lo chu nu la chuan engdang ma ngai tu le ngai sak nei lo hian kap thiangan a omna lam zara zo pheni ti po chu hrelo ang mai hian a u ngai chuan ala ru renga a han nai phei zel chu le chu tianga ram sa shama rap om taka khomi te ti thai zonga thom chhuah thin tu chu
Anupui Rohlupuii nge mai chu ani ti kap thianga chuan a hmu chiang theita chuta thil mu zet chu atak ni lo sela chuti lai tak chuan amu manga tangin har chuak thut sela ti chu adu thu sam berania ma se a han in si deuh ton poin amu manga ni hau si lo chuta a hnai phei ngal tak vi awa chuan kap thianga chuan zoite dam thlap hian rovi heta dai indai engei ti tiro I hongang ti ina han awa chu vele Rohlupuii thawm chhuah lai chu a top chata aron hoilet chule a mai chu adang var veka amit mu chu atung zonga omin a haui ngau chu aron lor chuak vo mai boka a mela chuan Rohlupuii anna reng nei lovin Ramhuai su le rap thak ber mel lo chu engdang ma alang lo ma se kap thianga chuan Anupui chu a hai hau lova a mel lan dan chu engpo ni sela a mai ta ka le a pian zia chuan a chiang em ani chutia an han in mel ton reng lai chuan Rohlupuii chuan engange hetai local hetaron kal turi ni lovasin alo ti thum chhurmaya kap thianga chuan nangma ini ti hrelovin karon zui che a ti hlum tum che ina sin karon tho ma se nangma nge ini ti ka hreta si a hruai ho tur che in karon lon chil che ani ti ina changa Rohlupuii chuan min hlau lovem ni ke chu hring ei thi sen dot le tual tha manga sin kani a han ti le a kap thianga chuan eng ang mi nge ni ka hria e ma se Kanupui ni a mangai taka kan nei che ni a ka hlau ngai lovang che ma se tu na chuan heta thu soya in biak reng na huna omlo khotlang in heta I thawm nei thin hi ti topa thawm chhuah tu hi ti hluman tuma chu wangin ril runa le hreom taka ka sun lo na tur che in I bi ruka inai lo han hova tangai don ani a han ti a Rohlupuii poin kap thianga hi an khotlang wal tu ma in an du lova an thin rika an hlaurona an biak ser hial vek laya mangai taka kuang ku atuania wangin Ramhuai ne na in zawl na nein ami hring pui midang zong chunga zangai na le khongai na engma nei lo ma sela ani hi chu atina in ati hreom phal velova a mangai ema a chan phal bik lo chuwang chuan kap thianga soyanga in sa senga bi ruk bo pa in lama hodai ri chu a hnial lova a ko chunga ama chen chil tu a zawl nu ama thunun tlat tu poina chhuah san zui tak boka wangin a mela ron pa ngai nu chuan bung zar tang chuan chhuk turin an in buat sai dun ta a ma se Rohlupuii chu mi hring pa ngai ni in chen chil tu nei tlat to lo wangin an omna hmun chu asangin thlia thovuru mai bok si nen chu hmun atanga han chuk chu atumpu atum ngam tatlat lova a hlaulu tuk chu a khur ta zoi mai chuti lai chuan khochung lama po zolbuk riak tlangwal ho chuan thoman hriat vele an ral thuam te nena inform trupin sapui beya be tumin Ramhuai ani emo Thlahrang ani emo sapui le eng thil po ni ro se nunna nei ni chuan anunna chu lak sak maka nunna nei lo ani po in an vauti in voi khat ma an khuwa aron ti buai le to lo na tura le pek om the siaman tum to lo bura chuwang chuan Rohlupuii chu an ron hmuwa an ron man chuak ani ngat chuan a hmuna tha ka hlum mai chu an phal teu lo khochunga doi thiam le Ramhuai zawl te alo ti thin angin a halin an hal hlum ngei dona chu kap thianga chuan a hriat awangin chu thil chu a thlentir phal lova hruai howat chu atum ta ni bung zar lera an oma Rohlupuii poin bung zar asil fen phel ruwa te chu a han in bel sok lai chuan khochunga tang chuan dai lampana mei cher ron in dot dia thi kap thianga chuan a hmuta thut maya an ron nang ching man mayang ti hlau takin Rohlupuii chu a poloka bung zar chu a zo pui ta zoi maya tlangwal ho an ron thlen ma chuan an lo in thugru fel man veka kot chhuah chuan angai na hriat lo mel tak hian kap thianga chu a lo thungui deuh lapa
pa ho le tlang wal hovin kot chhuah an ron thlenga kap thianga an ron mu chuan eng tik lai khan nge mo ilo tho chu man bik le nang hi zong tu ma hian kan makhal ngai don lo che ni hi tin an fak liam hlom wal upa ton lian a chuan kan ku pui pu kha adik tak zo ka lo ni lo hlawani don kha tin kap thianga chu a han nui zawa kap thianga point a ang chaw lo ni don ani kha alo ti ve boka an nui ho dar mai wal upa ton lian a chuan eng tin nge helaya thom ron chu tu chu iwa mutabi ke ma chu tina han zota kap thianga chuan kalon khung don lai na chelu aya thingkung danga tangina chuk ta dayalom mi hring ni nge in ka mu a han ti chu an phok deuh hra hlom wal upa chuan mi hring ani a tua chunge mo han ni don ni ti ina chek tlaka papa khat chuan kan khua hian thil mak tak hi kan tong chho ta reng maya hei hi chuan zung puya nei nge in karing ti in om zenei tak hian han tong zawa aruk tak chuan rohlupuii awanga heng zong hi ron thlenga angai na chu a re thei bik lo chutia an thil fia tum bera om tak lowa chuan zolbuk lampanin an inzui hole ta sang hlom zolbuk an thlen chuan kap thianga chuan heila khua po avar don nai to a mutna hun bom to me ulove khoi nge ni kar bom ta lak lo dewa ka kalsan kha ka wa ta zom lenge ti le ho chu a rual ta ngala ina thlen chuan rohlupuii po chuan ina lo thleng fel ve reng to a kap thianga hmel lo mu ve le chuan enga nge jing kho en ron holov thim lai a iron ho tak mai ti ina lo chhawn var mai kap thianga chuan mutna hun po a om to tak don chuan lo ba ka karil ruwa bet thei meu lovani ti ina changa rohlupuii chuan arin lo taka chu tiang mi huai ne na in zawl mi hring pa ngai po ni lo a mi hring pui te mel malian ber pakhat nupuya a han nei chu in thirna hlirina khat to em ti te chu a han zota kap thianga chuan chu tiang thil ngai tu aril ru ti ha lo tur le mangai taka anei a nupuya ni miawa mi zong ai po a thlan a mangai ber chu eng ang mi po lo ni sela a phat san lo tur thu le alama a trantlat tur thu chuan a chang le ta rohlupuii chuan a pasal chan let na chu a han ngai tu chianga ani poina mangai ang china mangai ve ni ti a han hre thar le chu a hlimin engkim mai chu a muthar sur hian a hre hial mai ma se chu ti ruale ro chuan anu le pa tha sak tu ani thua hria thuna chuan a mangai na chu chop le chilin a kiang ngal duwa kanga huat nai na ron thak thleng ngalanga an inkar chu a che thei ang bera a chang mai thei reng ani ti chu a han ngai tua chu chuan a ti hreom ru em maya chu wang chuan eng tik huna emon na tak tuarin an la in then don tho hian a hria ti chuan tim le zam ru tak hian ukap kanu le pa te kha ka thani ta sela kan inkar a hian in huat na le in mel mak na aron pian phangem ti ina zot ta phong mai kap thianga chuan chu enga tingai ngai tua thil hi ni lo deuh devin an ngai tua ngai lo tin engma soi chhun zom to lo turina khap zuita rohlupuii po chuan soi chhun zom tum to lem lo chuan thil danga soi pui le ta daya chuta khatianga aron mu khama ka tiem ti le kha thila wang khan tri na le thin hrik na an neem ti te chu a han zota kap thianga chuan eng ang mi po ni in ramhuai pitar po ni sela mangai taka an nei le adu bera nei ani a ani na le adin puna wang aril ruwa dang lam don lo thu te alama atan zok lat tur thu te chu a han hrila chu chuan rohlupuii chu ati hlimin ati thlamwang ema chuti rualin ani na le din puna chuan thu nei na an nei ve ngai lo thu le ate te atanga huai ten an lo ta nei sa to an du dana an man ruwa an man thin thu te ma se ama omlai chuan engma an ti ngai lo thu le
a lova an hriat lo lai zela an ron lu chila an ron thunun thin dan te chu a hril fai talenga adin muna han hriat chian ta ka phei chuan kap thianga chuan rohlupui chu a khonga in a khosak thin dan zong te po ama du thu ti ani lo thu te thunun tu an tlata wanga ti ani thin na te chu a khonga in a hrethiam em maya chuti ruale ro chuan an khomi zong deuh tho chuan an rin hlel vek to thu le enge mo hleka kutpal tuara nun chan theireng din munading ani thu te chu hrilin tu maina an hriat lova apa te kholama zin bori turle nakin aron zom ve thuai tur thu chu a hrila a chan chu atan an khuwa chu a himru lo riau to a hria in a thil lo ti to zong chu ama kut zala ti vek ni lo ma se a taksa tho tu berania wangle an mu thei chuna ni wangin enge mo zau chu han le sela a mabak chu a hre thei ang bera thi ani ti a hria ta wangin a himlaya apa te khuwa azin thuai chu adu puya tun zinga la hian kalmai turina hantia rohlupui poin chu tianga atana hlawom thil thleng thei reng le anun na hial poina ator theina tur thila ni wangin apa te kholama jin chu poya tilo bok chulai muna alo nga tur thu le chu muna tanga khodang da ya pem ngal tura in ruam han ve turin kap thianga po chu a cha ve boka kap thianga poin zalen taka anupuya tualim ve theina mun tur tu main rin hlel na mita an en lo na mun khodanga pem dai chu a hre mia lova ma se aruala an liam du na ni chuan rin hlelan hloin an tan hlawom an in siam pal thei ti chu a hria leilung po ala lang thei lo ti chuan kap thianga chuan anupui chu a hruaya leilunga lan thei thleng chuan a wathla ti chuan rohlupui chuan apa te kholam chu a pan ta wanga kap thianga ero chu in lama kir le ta thung ina thlen chuan kap thianga chuan amumanga apa thu soi falung chungchang kha angai tu chuak thuta anu thul boral san tak mong chu han hai ngala apa ina soyang tak chuan falung chu alo la oma ma se alo nung to lo ti hriat tak hian alo char ro em maya chumi han mu chuan puan chia tha taka fun kop dun rialin thuk taka phum zuita chu thila ti chan le awang chu han ngai tu thina engma hre thiam hau lo ma se apa in amumang mewaron shilta chu enge mo tangkai na le thatna riau ane ni lo poin thil thalo laka tal aveng tura angai ngot mayani rohlupui jin thu chuan tlanga thang chak ema ni khat leka khopum chu afan chuak ngal thuaya a omlo wanga thlamuang ti hriat tak nau pangte kholai an han pon to te daya an han kal te po chu khomi te daya an han kal le te chuan khomi te chu atinuam em hloma rohlupui chu an ramhuai en deuh thup vek to wangle khomi te that thin tu an rin thup vek awang chuan a lo chuan tu po zalen takina len tir ti thei khopani chuwang chuan kap thianga poin laldu sakna le za na chu dong viau bok thin ma se mi te mit mei kha le diklo chu a mutam ema chu chuan a omati nuam lovin anun chu zalen ta lo ria wa ain hriat pha ta tlat bok tum kha chu kap thianga chu ama savina oma ronga lo bol kar lai chuan an thenom pitar hi aron teilut nol maya kap thianga hna chuan inupui zin turla chu tu ma min hril lovin aliam tadai mai chu ani sia enge mo lauruk le omtin nuam lo tu te hi anei reng mo ni chu le a hantia kap thianga chuan zin hi thil harania hun rem chang ti in min di la ka phal sakta ni kha anu le pa ti a mu lo na khuwa po are to angai ve te po niange ti na changa pitar chuan han thup le ze pui te hi nei mial lo mo inupui hi huai ne na in zawl na nei ni in an soiru ka hriania a han ti le khera chu chuan kap thianga thin chu a khei deuh zok maya a enge mo ka nupui chungchanga chuan
enge mo hi in soite fo mai chu ni adu le huai za po zawl ang miang ka hreve lova ka hriat lowa an lo zawl the ni chuan adu zat chu zawl ang miang ti in a lo chang hrep mai Peter chuan chu tianga kap thiang an han chang chu soile chuan tur omina hre to lovani ang eng thu tampo soizui to lovin a ho tanal nal mai Rohlupuii azina china an khodaya thom makpui puiron nei thin chu a rele mi a to ti an han ngai tu chuan khamizana kap thiang an lo tlan khal zan khan thom kha are chhun zom mak baka atu ka tu mai nan hriat lo khopa ma in Rohlupuii azin bo zui ngal mi a chumi an han chui zon chuan kap thiang a khan thom ron chu atu kha mu fu in a fi anga anu puye lo ni ta si kha a humin atan bo tir zui ngala an ngai thup loma chu wang chuan kap thiang a po chu an khomi te thina chuan mo phurtu le anu pui kho sakdan zong hreveka pui thin tu an ring hlelta zel boka ti chuan kap thiang a hek tu turin mi an in ruata chung mi te chuan khamizana thoma re nu fi atuma chuak te an ron ho nu khan kap thiang ale anu pui te pahni chu dailama tangin an ron ho dun ti an mit nge ya an mu thu te chu an soyanga ti chuan kap thiang a chu an khomel malian ber mitam tak thina in nam toya mani khomi te nun na suat tu ani thu an than tiranga achunga khotlang in lung oilo na lan tira anun hial po lak saka nuai bo mai chu an ril ruk da hlom ti chuan le zan kha chu zolbuk kai lo huna zolbuk kai an kimta mo tia chuan wal upa chu loading chuakin an zinga mi pahni chonga le hlutaten khamizan thoman hriat zan khan an ni pahni hian thilan mu thu a han soi ma sadap dap phota chuta an ni pahni chu ko chuakin khamizan kap thiang anama chawa thom fin fi alo chu ma sak zan khan enge mo mu chewin an soya engchi ange in mu han soi teu a han ti lang langa anni pahni churon chuakin khamizan khan kap thiang a ho nu loka khan an ho ve ngala khatia an ho nu reivak lova khan kap thiang le anupui te chu ko chu lama tanga thom dim taka an ron in zui ho dun an mu ve thu an han soya chu vele walu pa chuan khotlang in Rohlupuii an rin hlel na chu adik nge yani ti le ama nge hi naupang ho thi sen dota mi sang nun na la tu chu ani zia fiana tan chu ba ka thil chianga omlo thu chu a han soya chu vele zolbuk chung chu au thomina khat ngal hula a thenin tual that tu le a thurual pui tu chu kan that ve turani ti in o an lo chu hul boka chuti lai chuan kap thianga ero engma soilovina ngoi renga kot chu lama tanga anupui ne na ho duna an han pu kher na chu do ta ni zia hre chiangin ama tal o tira thiam lo chan na tura an thangkam vekani ti chu a hre chiang ema ma se chuti chung chuan engma a thiam thu soya tumlo thiam thu a soi khan omzia anei don lo ti le thu hre tu pakhat ma nei ve chuan lo wangin lamtang nga jok chu neitu an tang don tho ti hre chiang ema chu wang chuan engma soilo chu atan chuan a thiam thu soi treu ne na in ang reng ti a hria angoi mak mai ani nakin deu thoma ron dai deu nu chuan wal upadang pakhat chuan kap thianga hna chuan an pu na chu adik nge dik lo soi tur le a thiam thu te soi ve tur chuan han ti a ma se kap thianga chu angoi renga a thiam thu engma soilova an ro rel dan anga om tur chuan angoi mi aringot mai ani te chuan wal upa chuan chu tia kap thiang an thiam thu soi tur nei lo wang chuan engkim an pu na zong chu thu dika ngai ani thu le Rohlupuii kho sakdan khotlang in fin fi an tummek lo ti buai tu le fiana om thei lo ti che tu pu ani thu le thiam lo chan thu chu han puanga chu vele Rohlupuii chunga thin rim na lo nei ru to fiana om si lo wanga che tho mai ngam lo an naw le an fa te thina wanga ril ru dam thei lo ho chuan tho man lo chhuah hlua an thin rim chu kap thianga laka chuan hrik thlak chakin
Anupui zet halo le lau takalo thupui avanga an thin rim na chu ana thei ang bera hri thlatur chuan an lo in puat sa ve sau hlom chu tianga ro an rela an rik lai zo hnu chuan kap thianga chu hnung khirin a zanin lalmual lampanin an tle chhota hul hlom lalmual an thlen chuan a kai tu te chuan kap thianga chu ban pakhata chuan an phuar beta mei pui chen hlua nuaya chuan a thenin chilan chhaka a thenin artui uitein an vom thul a thenin naw ekin an thea a thenin ar ek pachalte an tat boka chu tiang taka diriam na le ngai sakna a tor lai po chuan kap thianga chuan engma soilovin a thil tor lai me ka chuan lung oi mel tak hian angoi mi ringot maya chu ta valu pa pakhat chuan le kan khomel ma le tual that tu pasal tual that tu pui tu ni bok hi nak tu ka ral angin alu kan lam don ani zan in atan chuan hetianga arim chekai ne na in tim zan khuwa tur hian lalmuala hian kan thlung tlai waranga nak tu ka war chiana alu kan tan don ani a hanti langa mi pui ta chuan au hlua diriam le nui so kual vel chung chuan an ho san ta hlom zana lo reya khuwa chu avot lam hretani wang chuan kap thianga chuan vota ti in a khur deuh dar to a chuti lai chuan akianga hian meiche pakhat hi ron kalin i thi bik hi kala phal reng hleinem ti le a phurna ron phel sak chu a ruala kap thianga na phurna ron phel sak tu han en chuan anupui rohlupui lek chu lo ni in enga tinge an mu che chuan i thi dona sin ron lang to mi ama ta che ke chu ka ngai tuam lo ati sara rohlupui chuan ron lang le loila chuan i thi dona sin ti chawina changa ti chuan thom dim le fim khur takin khodai lampanin an inzui chuak ta khodai an thlen chuan rohlupui chuan kanu biak kapu biak local ulamin puite u ti in han awa a auzo vele chuan akiang vel chu aron risung sunga kar lova an kianga chuan huai ngai nat omlo zet som hi an ron lang nol maya chuta rohlupui chuan kan thla tu te biak te u he khuwa hi in kuta ka hlane a han ti le a chu thu a soi zo chi ati chuan an kianga huai om ho chu an bo le dia ka kho chunga ui chu an bau ta sup hloma chumi kara chuan ar ai ri le vok ngek rong ri chuan aron zui vele ngal zat bok khomi te chuan chutia zan reya amma an la hriat ngai reng lo thom rap om le hlau om mun tin maya a han ri chu mai chu an hlavin nau pang phei chu an tap chu to a chuta zolbu ka riak tlang wal te chuan chu kan chan fia kan tum kan khuwa ti buai tu ngei kha ni e ti in an hriam le ral thuam lekin an khu a thlaron che chu danan han tum ve sa soya ma se thlatin rim chuan an ran zong chu an re hlum sak veka chu mai ani lo an ma ni chou zonga tongkam chhep tu a piang chu dim na nei hau lo hian an zen thoya an zen hlum mia zel mai bok chuti lai chuan valu pa pakhat chuan kap thianga chu angai vena ma se kap thianga mel reng han mulovin kap thianga an phurna chuan midang hi phur be in alo om thunga chu an naw te zinga mi emoti in valu pa chuan a phurna chu a han phel dona le mi hring ozong ni lovin aron dak chuak chu ngo sei deu mai hi nein a lei sei em mai chuan a maya chuan alo lia sak duai maya chu pa hlaulu tuk chuan enge thleng tangai atia lau bak lenga zolbuk lampanin tlana tuma ma se pot betlat tu om ang mai hian tlan chu soilo pen khat po pen theilova a hlaulu tuk chu a tre chel chul maya chu ta huai chuan rohlupui biak te kan nia ani le apasal chunga hian thina thlen tirin tum ngamamo an thi ani chuan nang ni khuwa hian in thei hil le ngai to lo tura rap thlakin tongang ati chura a thla le ngala chu vele wal upa chu atlan chhewon wona chu zan zet chu
mi hring zinga huai chau tu te chuan na an tur na sain a then phei chuan an thi pha hiala a then te ero chu launa chitin reng in man tur khopin an hlau ber angin an ti thaya kho chunga chuan mui thla ang chi a leng kual del reng boka chu thilan han tong zet zong rohlupui chu me che hlau om a poi soi hlau om em mai ani ti an hre chiang hlom ema ama that lova apasal zo kan han bi tum chu poyan ti em hlom ma se ama han bi tum le don sela an tan chuan bi tum ngam chi ani to box si lo chu zan khuwa in huai ho chuan an chen chil tlata in tin maya chuan lutin then khat chu an khum te an soi savak waka then khat chu an in pum chuan an soi chet sak luaya zolbuk po abang lo bantam tak nget taka chun kal vekanina in zolbuk chu arbom thin ang mai hian a che luaya in tring te chu atla ura kutvot tak hian tlangwal then khat chu an ngonga tere sakin zolbuk chuata chuan an pai thluang thlora a then te chu om ngai na hrelo khopin an dek chiam bok chuti lai chuan kap thianga le rohlupui chu khodaya chuan an lo om dun renga kho chunga mi te hlau hlop teri le ran rual thi tur tre rong thom te chu an lo ngai thladun renga kap thianga chuan kanun namin ron chan saka ka lom hle mai ma se khomi te hi ka u le nau te an nia inu le pu te bia kho hian an ching hlum zo vek mayang ti ka hlau pui khop mai chuwang chuan an laka za ngai turin hanti te atia rohlupui chuan kanu biak kapu biak atok to e khuwa kharon chhuah san to ro ule a hanti le a chu vele kho chunga thla che ho zong chu a re ngal duwa ka an bo hlen ta duak hlom kap thianga chuan engtin nge hetiang taka huai te ne na in zom na le in po na in nei bik le a hantia rohlupui chuan kapu hi pui thiamani thina ani chuan huai ho hi thiana siamin mal som na tam takan pek don phot chuan a fanu zinga pakhat chu an ta na pek ve tiama ti chuan kanu hi huai hovin an chan pula tan le an thiana tan an petani ti chuan kanu chuan ke hi min pailai atangin an tan min pe ve thunga chu kan in hnai dan le a chan chu ani ti na changa kap thianga chuan chu tiang taka in hnai le in po tura ipu atanga lo in tanin ni chuan chu zong itana thian le hnai thei om chun an lo ni lo thei don lo ani chu nang ang nula mel tha le duom si khan in lengi han nei ngai mi a lo le thiani kom ngai mi a lo kha a chan ka hre thiam to e a han ti sapa rohlupui chuan a chang hi chuan mi hring khosak phung pa ngai pela a bak hre ta che ta ngai thina chuwang chuan thian po ka nei lo pha ta ni ka zawl te hi a chang chuan thi sen rop em te an ron ni le thina chunga chuan ka taksa manga mi hring thi sen han do chang hi an nei thin chu tianga chuan ke hi a hming tum tu ber ka ni lo theile thin si lova ti na chang ve thung chhun zom le tur